Awle hei vawiin ah Vanlai phai ah kan rawngbawlpui Buakte nupui neih ah pasal ah pasal nei ni ah pasal neihna kan kal dawn a aw Sunday school lama rawngbawlpui te kan ni a kan ngai pawimawh khawp mai a chuvang chuan vawiin ah hian kan kal ve dawn a ni. Chuan kan kal chhan zawk tak chu hei hetlai kan car driver hi a ni a a zan tam tak khuarin ah te lo kalpui tawh thin a chuan a car ah te pawh a seat hma te pawh a lo luah thin a ni mahse vawiinah khiang a awisan leh ta sia chuvang chuan keini ho hian kan veng dawn a ni. A ni hi a aw kan hlauhthawn ber chu pastor in a rem lohna hria in awm em tia hria e a lo ti a kan hlauh pui a chuvang chuan kan veng dawn umm Vanlai phai lamah te hian kan kal dawn a ni. Thlalak lai te hian a tap ang tih kan hlau khawp mai. A thlawi hun a chang dawn a nih chu. Umm a thlawi hun a chang dawn. Pakhat thlawi hun chu nghak thleng zo tawh a, pakhat thlawi hun. Kan kal zel ang. Umm umm vanlai phai chu kan thleng ta ti hian. Umm hmet hmet rawh. Lawk lo maw? Eh, a changkang lutuk a motor kan hawng thei lo aw changkang leh lutuk a kan bag hi thlalak na kan dah aw tah hian changkang khawp mai hei motor hi kan hawng thiam lo a nei tupa rawn thlen hma chu kan hawng thei lo hian inneih hi dar 12 nia 11 ah chuan ve dar ring a chawlhna hun kan ngah khawp mai umm tah hian kan chawl dawn eii in an va nei nuam fe hei kan chawlhna tur hi in a nuam khawp mai hei nula hmuak te thla tur te kan ni hei in an nei nuam hle mai. In rui em? Umm rui lo maw? Ehe in van changkang em em. A van tha em aw. E a van tha ve. Hei hi motor changkang hi i rui em? Umm rui lo. Hei tlangval ngaihmawi a ni. Kan chawlh vang vang a chuan inneih dawnah kan insiam ang a kan phei ve dawn a ni nula hmuak te hi kan kal chhan a nih rualin tir ber ami tlangval kha kan kal chhan ber zawk a ni kan veng dawn umm. Hei kan insiam tan dawn e room ah hmeichhe lam an lut a tihian sitting room ah kan insiam mai dawn kan assistant ni dan nen rawn mawi tawh viau e hei umm an rawn mawi chhuak viau mai. Umm e hei pawh phone rawn hmang chhuak. Tihian bathroom ah an lut zawk ang a. Kan indah dawn motor ah. Driver tel lo chuan motor kan hawng thei lo. A hawn theih a tih hma chu hawn ve ngawt thei lo. Umm tunah a hawng leh ang a hawn theih tawh tih umm a ri thet a changkang changkang thei nia aw he motor hi kan thiam meuh lo umm kal lam kha chuan a leng vek a haw lam in leng ang em umm. Car changkang duh duh a hawn ve thei loh. Chuan bike in pahnih kan kal bawk a. Nu ho kha kan la nghak a eng nu ho nghah chu rei hle mai. Umm an hmai hnawih tha hle ni maithei a rawn lang har khawp mai khi a rawn lang ta tham tham. An mawi viau na an hnawk a ni. Aw pawimawh nula eng hi kan zuar pah bawk dawn a ni. Pakhat a lo la kal lo zui ti hian kan nghak ngar ngar a an la kim chuang lo. La kim thei chuang lo. Hmuaktei thlahna pual a ni e khi te khi khi nula kim te hi a rawn kal ta bawk e tihian motor in kan kal anga biakin lam Vanlaiphai damdawi veng biakin kan pan dawn a ni. Biakin kan thleng phei ta e an inneihna tur biakin chu a ni. Pu Bia te pawn mawi tawh khawp mai Pu te lai te. E hei lungdar lam pawn mawi khawp mai pi hmai te ho te an mawi khawp mai. Chuan hei coat pawl ha hi kan ven ber chu ni a mittui tling tanin ka hria. Biakna kan lut ve ang. Tam mai buatsaih in hun kan hmang chho mek a ni a, he hun hi innei turte tan chauh ni lovin kan zavai atana thlarau lam malsawmna kan channa hun a nih theihna turin rilrua tawngtaina nena hun hmang chunga chutiang hun hmang turin kan in beisei hmasa a. He inneih hun hmang tura rawn inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. Puia leh Lalramhua kite inneih tir tur hian Pathian hma kan inkhawm a ni a. Inneih hi mihringte awm dan tura Pathianin a ruat a ni. Bible Thianghlim chuan mi zawng zawng hi inneihna chawimawi turin min ti a. Kan Lal Isua pawhin ka nau khua inneihna a chawimawi a ni tih kan hria. Kan Lal Isua chuan leilung pian tir atang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi avang chuan mipa in a nu leh pa kalsan anga a nupui a buan ang. Tichuan an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Chutichuan, pahnih an ni tawh lo va, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chutichuan, Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, a ti a. Eng nia maw, eng nia maw thil zep ruk eng pawh a lang tho dawn a. Chuvangin, tunah hian Pathian hminga in inneih a rem lohna awm chuan nangmah a ni. Puan turin nei lo chuan in nei. In sawi anga mipa in ka sawi zawh ah sawi anga chumi zawh ah chuan hmeichhia kan zawh chhunzawm leh dawn nia. India in nei certificate Mizo in neih in then leh roluahna dan 2014 angin mi zawng zawng zinga in neih hi chawimawiin awm rawh se. Hei hian Joel Zothanpuia F Neihkima leh Lalbiaki, Lord Vanlaiphai. Fapa, Khua leh Lalramhmuaki, Khualthanga leh Lalhmingmawii te fanu East Lungdar khua te hi Mizo Kristian danin Pathian ruat anga dam chhung a awm dun turin inkhawngaih a inthlamuan leh inchawimawiin hrisel leh bawrhsawm pawh inchawmin thianghlim leh rinawm taka invawng a inenkawl turin an intiam a. Ni 12 thla 12 2024 hian North Vanlaiphai damdawi veng kohhranah an innei tih a hriat tir. Pathianin a zawm tawh chu mihring inthen suh se. Innei certificate phek ding lam hnuai lamah hian innei tirtu signature te, hming pum leh nihna leh license number te ziah a ni a. Tin, Phek vei lam hnuai lamah hian registration number te leh vawiina kan inneihtir hun te ziah a ni bawk a, kawngaihin inneihtuah thar ten rawn la se la tha mi. Kan innei tawh chinah chuan thil a lo danglam a, kan inbeiseina zawng zawng te kha a lo danglam thin a, chutiangah chuan i hmel min hmuh tir la, i aw min hriat tir ta che. I aw a mawi a, i hmel lah a duhawm si kan tih theihna turin vawiina heti laia nu nu leh pa rawn kal zawng zawng te, tin innei tuak thar te hian in hmangaihna kawngah hian in enkawl thiam te, rawng in bawl sak tawn thiam te hi a ngai em em a ni. Nupa hmangaihna hmel in hmuh tawn tir hi kan tih tur tak a ni. Pakhat chauh ina hmangaih ringawt hi a tawk lo. Kan in hmangaih tawn a ngai ni. In balance takin kan kal tur a ni. Engtik lai nge kan chhungte an ni em ka hre lo a, doctor pakhat a nupuiin a A Viethlum anga thu Zoram khawvelah phei chuan a han than kha. Khang te kha han ngaihtuah ila, a hmangaih em em a, kha doctor khan a hmangaih em em a, nimahsela a nupui chuan he lamah thil dang tleina a lo zawk tlat mai. Vawiinah hian nupa innei reng, nupa khum khata awm reng, awm dun reng ni mahsela pakhat zawkina kawppui dang lo neih, pakhat zawkina he ti lama tute emaw lo biak reng kan tih te kha a tam em em mai. Vawiinah kan inneitu a thar te, Kohhran hoina kan duhsakna ber pawh hi Pathian hmangaihna in enkawl tuna Pathian hmangaihna rilru phu chunga kan kawppui te enkawl thei turin kan inbuatsaih tur a ni. Hei nizan lamah te fiamthu ti takin kan sawi a, Ela hi biakinah chuan kan hmu tam lem lo khawp mai a, chuti anih lai chuan hmuak erawh chu active tak a nia. Thil in ang lo in rem deuh erawh hi chu a tha khawp mai a. He inneihna hi Pathian malsawmna dawng inneihna ni a, thihna chauh lo chuan min then suh se tia Thutianga rinawm taka indin zel theihna turin kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim awmpuina tihchakna leh malsawmna duhawm tak chu vawiina inneituak thar te hnenah leh Kohhran hovah hian tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. Kohhran Umm neih inkhawm kan bang a chibai luai luai ta mai. E hei kan camera man thla ru khawp mai. Aw hei a nu in a chibai a department lamin an chibai a mittui a tlai mai hi a mittui a tla dawn ka ria. Chumi zawh mo neitu. Chumi zawh mo nu nu leh pa te. Inneih thu cham lai khan engtin nge awm i mittui a tla deuh Ka nghilh deuh dup. Ka nghilh deuh dup a. A rem lohna hria en awm em tih khan i rawn kang deuh in ka hre ta rawh sin khan. Kang uih tho a mahse kha ti em kha chu ka ti deuh bawk si. Aw tichuan a thla la lai kan en a rilru nat takin kan thlir tunah hian. Aw. Rilru ang ang tih lan kha a rem tawh si lo a. Aw rem tawh lo. Hemi hemi lai kar lem channa nun hi a hrang ka ti. Aw. Tichuan. Thlalak bei mek a ni hei nula te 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 ho pawh in bih tha nasa mai tu tu lir nge eng tu nangmah tunge phur Pu Biak Dawla te chhungkua khan in han lak pui lawk sela. Kan en hnai khawp mai hei gate bulah kan lut tawh hian kan mittui tla tep ang phone te hmang phone te hmang der vel. Monu chhungte khaw dang atanga lo kal te zawng zawng tunah hian aw. Indopui pahnihna Japan kahna hnu a ni khi khi Japan ho kahna. Tah te khen khi a kaw set mai. La chhin ula aw nuam an ti e tui pump hei kut hnathawk tu thang thuam a i thing fanghma chin kha enge hming. Enge hming? Ramthanga thingfang hma nia hei. Aw. A tha lutuk a. Kum khatah hianin a kum cha ka January thla lo eng lo ching tai la March thla vel chuan rah thei nghal. Ehe a van tha a chi hi pek chhuah tur a awm thei angem? Ai kan pe chhuak vak lo kan pek chhuah chuanin a to ve deuh thin a maw a ngam huai deuh ah lo chuan kan pe chhuak vak lem lo. Eh a van tha em aw. In lo kal lai lo hmin lo hlauh a hei ei thei lo ni hi tui te reng reng. Eng tinge a hmin hun? March thla vela rah chuan kum tawp lampang vel September bar thla vela. Eh aw ani chuan bar thla vela lo kal angai. Ai hi rei ve maw hei amah hi. Aw kan lawm lutuk e. A huanah hei tui pump a awm a hei. Hruaiin a pump chhuak a ni tha khawp mai. Tui ti kan ti. Umm tui pump a chhuak tha duh khawp mai. Umm a sak deuh lo em eh umm a chhuak tha duh khawp mai tui pump. Nuam hi an ti em em mai a ni. Tui kan va cheng dawn mi u. Mau lang pawh reng hmang lo in tui cheng mai la. Aw kan inkhawm sak tawh a bak ngai mi. Aw hawn duh a an ti a. Umm lang a nal reuh ngawt ang. Chutiang chuan kan tam mai a, kan pian ni te phei chu kan hre miah lo a ni. Vawiinah hian i helai lo kalkhawm zawng zawng pawh hian kan pian nia kan awm dan sawi thei tumah kan awm lo vang. Chu chu kan ni a. Tin, kan thih ni pawh chuti tho chu a ni a. Nupui pasal kan in. Kan chah duh chu engemaw ah engemaw ho te a han tlan mai mai te, han tih tauh mai mai te hetiang te hi thil tih thil ti chin zen zen chi ni lo chungah pawh chuan engemaw tha taka nupa kara a nia maw chhungkua pawh ni sela pasal te bula sawi mai lova Tiang chuan i nupa a nupa a pahnih a engkim mai sawi dun a khatiang rem thei. Chutiang ang chu nakinah eng emaw harsatna hrang hrang a la then hunah pawh chutiang chuan tawngtaina nena theih pa tawp a chhungkua khan i sawi hmangin helaiah in kulh nghak tur in ni a, in mawhphurhna a sang dawn em em a. Chulaiah chuan a pawimawh bera chu Pathian kan hnaih hi pawimawh ber a khawvelah chuan chu chu i kan thatna te kan mawina te kan felna te a ni a, chumi chu in thlah tham lova. In nupa Pathian in belh tlat chuanin a miten sawi sel thin mah cheu sela, in ti awm tak Pathianin a tih tir ang a tih pui ang cheu tih hi kan ring tlat a, chutiang tur chuan kan han chah mawlh mawlh cheu a ni e. Chuan sawi duh midang an la awm avangin kha kha. Ngal mai anga pakhat zawk hi ka chhiar anga tichuanin kan inhlan mai dawn nia. Inneih chawimawina Lalram Hmuaki leh Joel Zothanpuia ni 12 December 2024 a Kohhran Dan Thianghlim Biak in hawnga in inneih hi kan ngaihlu in kan lawmpui cheu a, fanau malsawmna dawnga dam chhung hun hmang dun turin duhsakna kan hlahna che u. Pathian in a zawm tawh chu mihring in then suh se. Secretary V Lalruatdika, Leader R Malsawmtluang Zela ten hming an ziak a, East Lungdar Branch Kristian Thalai Pawl te a ni a. Bial lampang hi a ziak hi chhiar tawh lo mai ila, Secretary F Lalbiakchhawna leh Leader R Malsawmtluang Zela ten hming an sign na bawk a ni. Khami kha ni mai sela hei kan inpeng kan duh tawk mai dawn nia. Umm mawlawm kan zo a chawi turin hei kan intlar mek a ni an ei chak tawh sia hei an la hnung siah an hma awm te hi hei chawdawh na hmun a ni. An ril a tram em em tawh a ni. Chawdawh nghak leh em em te kan ni a hei muang kan ti hle a ni kan ril a tram tawh si haw ngai kan la ni bawk si. Chuan hei hi chaw a ei thei angem tih lai tak kha pawimawh ta a ni aw a seh thei angem tih lai kha pawimawh umm chaw kan ei kham anga tichuan chaw ei kham ah kan haw nghal mai dawn a ni umm a then chuan an dawh thleng ta kan va han hnaih tawh em umm chak an ril a tram tawh bawk a ei teuh ang. Muaktei inneihna chaw ei a ni chaw kan dawh ve ang aw sha ni sha tui dawn hei chawbel pawh leh an awm ka thleng dawn ka dawh dawn hei chaw kan dawh kan ei dawn a ni vawiin chu kan tawiawm tha viau mai kan ei kham ang a tichuan kan inthlak ang a kan haw vang vang ang. Chei lai chu ti lang lo vang aw. Aw. Aw hei kan haw dawn chaw kan ei kham a. Aw vawiin innei chu tihian program kan hmang zo a chaw kan ei zo a chuan darli bawr a ni tawh a eh kan haw nghal dawn a ni motor chhung lam umm bye bye zote eh a sa a sa ui atana a dah. An hawn khalh a aw midang ui an pe a hei a ti tau a ni kei kha umm ti hian kan hawng a mahni lam kan pan dawn a ni chuvang ah mawi kan lo lang leh zuai vawiin kan video te min lo thlir sak avang kan lawm e umm a chumi hmain kan la tawp leh lo vang hei partei te thitei te ti nula lutuk a hei umm.